Nimahsela, he kum thar atang hian hei lo hrial a ka duh em em chu a ni a. Khang i hun kal tawh chu eng anga lo chhia, eng anga pawi, eng anga dik lo lo ziak lo hmang tawh pawh ni mahla, i siam tha thei tawh lo, chumi avang chu intichhe lo turin ka duh che a. He kum thar atang hi chuan phek thar i keu leh tawh tih lo inhrial a. Isua nen phek tharah khan i nun kha i ziak tha thei. A dang kha thai chhi ang ka ti miah lo. A tirah chuan Isua nen ti mah la min an la ring chuang lo ang che. A mak lo. Phek chhia kha lo tam tawh em alawm. Nimahsela he kum thar atang hi chuan nitin, kar tin, khatin Isua nen i nun bul i tan leh a, i ziak tha leh a nih ngai chuan chung phek tha Isua nen zawk i ziah chuan la tam hneh hun a nei anga a chhia chu la chilh hnan dawn alawm. Chutih hunah chuan a chhia keu chhuak tur pawn keu fe a ngai tawh ang. Isua nen phek tha in i chilh hnan teuh tawh dawn a ni. Chutianga Lalpa chuan bul tan sak leh che a phalh avangin he kum thar hi a chuan kai tir leh che a ni. Chuvang chuan a chhia avang khan lo buai lo la, i siam that theih tawh loh avang khan lo intichher tawh lo la, he kum thar atang hi chuan Isua nen phek thar chu lo keu la, nitin Isua nen phek thar chu lo ziak leh la, a chhia zawng zawng chu lo chilh hnan leh la. Nakinah chuan miin Isua nen i nun chu an la hmu nga, Isua nen zawk i nun chu min an la chhiar sak dawn che a ni. Chutianga kum tha hmang turin he kum tharah hian duhsakna Isua hmingin ka hlan che a ni.